chu A lo virgin em? Aaa. Inzat thu dek ta ila, a lo virgin em? A thu past life a ni tawh a, ho lutuk. Awle awle, vawiina kan thlir ho tur chu Vanlalpianga'n kawmna a ni a, tunah khan tlem te kan en tawh a, vawiin lamah group ah ama awmna ngei group ah pawh an rawn dah a, an rawn sawi thui deuh an rawn ziak a, an rawn forward a, thil tul lo tak tak a zawt a, zawhna awm lo tak tak a zawt a tih te tam tak a awm a, aaa chumi chungchang chu a link an rawn dah a. Ka va en ve a, Leo Mother tih a ni a, Vanlalpianga thuruk kan inzawt chhuak, Vanlalpianga thuruk kan inzawt chhuak e tiin a dah a. Nu felfai tak pakhatin Pu Vanlalpianga a kawmna a lo ni a, hemi chungchang hi kan sawi dawn a, chuanin a tira kan sawi duh chu engmah engmah in en hmain enge ka thil sawi tur tih hriat hmain khawngaih takin comment pe lo hram ang cheu, enge ka sawi dawn, engtin nge thutlukna ka siam dawn tih min ngaihthlak chak hram dawn nia, video dang tam takah engmah ka thil sawi a point tak ngaithla thleng lovin comment tam tak a awm thin a, chuvang chuan ka thil sawi ngaithla chhuak hram dawn nia nih loh chuan comment pe lo ngam hram turin kan en hmasa chu a ni e. Video kan en anga kan ti tawp zeuh zeuh anga full pawn kan en lo anga tichuan kan sawi ho zel dawn nia, full chuan thui lutuk darkar khat. Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, ih hei ka bulah Tunlai social media lar em em Mister Gina Vanlalpianga background te leh a hei a nunhlui te pawh kan lo ngaithla tawh ta, kan lo ngaithla nual tawh ang a, i Upianga fans te ho chuan maw chuan mahse a la sawi kim loh ang chi inhriat chak tur si ang kha a personal thil ang kha kan inzawt chhuak dawn a ni. I amah pawh hian a pawi a ti lo a, chuvang chuan i kan inzawt tan nghal mai ang a. Awle a tira ka hriat theih nghal chu inhmel sa tak an ni tih a hriat a, inhmel hriat that tak a ni dawn tih a hriat nghal mai a. Tichuan a channel hi ka en kual a Leo Mother tih hi midang a kawm vak lo a, nu a kawmna a awm tawh a. A zel tan dan chungchang tin eh a hma lamah chuan makeup tih vel te leh hetiang tlem te video kha a nei a mi kawm chu pahnih a nih chu pangngai tak phei chuan hei u pianga deuh chauh hi a ni a innel tak an ni a a tir atang khan a rawn sawi a kha an a thupuiah pawh thuruk kan inzawt chhuak e tia chuan a personal life midang la hriat loh deuh hlek danglam deuh hlek inzawh kan tum dawn a u pianga pawhin pawi a ti lo a. Tih an sawi lawk fe tawh dawn an thil inzawh tur vel hi chu chu lo hre phawt ta ila kan en zel ang. Tiang ka zawn nghal mai cheng a, i i zai tan tih kha kum engzah ngei ni? Aw ngaw rawh chu chu ka lo Tlangval puitling i ni tawh em? Tlangval puitling. Kum puitling, kum i tling tawh em? Aw kum ka tling tawh, kum 20 Bawr vel maw? Bawr vel, kum 20 leh a chheh vel. E, chuan, aw, chuanin an la hriat miah lo tur chu i i ngaihzawng neih zat hi tia kut zung tang han thliak pawh khanin i sawi mai thei em ngaihzawng i neih tawh zat ang hi. Tlangval tunah i senior lampang te in lo ni ve tawh ta ngaihzawng i nei ve ngei tawh anga i Ngaihzawng tih hi ngaihzawng tih ang kha. Nia, ngaihzawng chungchang hi a lawmawm khawp mai hei hi zawhna hi aw he zawhna hi ka chhan chak zawng tak pawh a ni. Ngaihzawng hi ti hian tlang deuhin kan sawi ang e. Ngaihzawng chu kan nei a, amaherawh chu hei mi nen miin chumi kha mi nen he pa hian kawp a nei an tih duh ang chia ngaihzawng hmeichhe va kawp chu ka nei lo a, amaherawh chu hei rilru ka Engtin nan zah. ka duh lutuk che a va ti tawp ta la, a lo duh ve che chuan keipawn ka duh che lawm tih kha hei hmeichhia chuan kha kha a lo tih let dan tur che kha a ni ta, chung anga va tih pawh chu i nei chuang lo mi? Ka nei lem chuang lo a i chuanin min zawt lo na min la zawt dawn em chu ka hre lo kan sawi law law ang e nupui pahnih ka nei tawh aw nupui pahnih ka nei tawh a chuta tang chuan zawhna a awm em ni lo ka lar hma daihin taxi driver taxi driver ka nih laiin ei driver hei Taxi ka khalh laiin. E, i ani ani chu chu i hmangaih lo mi? Ka hmangaih lo pawh a ni lo. Aw, ka hmangaih lo pawh a ni lo va, ah, A a rem lo a ni mai kan inneih rei kha maw? Umm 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 i. A full in kan ti lang lo a, an sawi an sawi an ti te thian dun ti ti ang deuhin an ti ti a, an sawi lawk sa vek chu ka ring tho a tikhan mi zawh loh mi hriat loh ril tak tak kha ka zawt dawn a tia, Upianga pawh hian hei a phur khawp mai a, amah zawkin min zawt dawn em zawhna awm em khat atang khan a tia, tin a zawh loh thleng thlengin a han sawi ve a tikhan amah pawh hi a inhawng hle tih a hriat a. Ahh an nupui te thleng thlengin an inzawt chho ta a ti hian an inzawt ril chho khawp mai. Hrim hrimin u pianga i nupui a nei tih te kan hre chiah kei paw'n ka hre chiah. Chung chu an la dam em? Dam aw, an la dam a, nia kan sawi duh zawk chu Chung entir nan kei chu nula tumah ka chhai thlu thei lo ka tih kha. A hma a ka naupang a ka naupang ka tih nupui pahnih ka lo nei tawh ka tih te pawh kha engtin nge i try ngai si lova nula i bem thiam bawk si lo a i neih theih tih zawhna kha min rawn zawt dawn emaw ka tia mahse ka lo chhang mai ang a. Nupui nei tawh tih kha ka hre si lo ka lawm maw? Aw ni e. Aw kha khan ta kan sawi ang engtin nge nula bem i thiam si lova i khalai kha engtin i nei theih tih zawhna kha a lo awm mai thei thlirtu te zing tang khan. Umm chung mite chuan awlsam tein awlsam lutukin anmahniin min duh a ni. Aw nangmah va duh let hma khan. Kan sawi zau mai mai ang a. Aw sawi zau rawh. Ka nupui Pakhat phei chu kum pawh la tling lo. A chhan chu kan sawi zau leh ang a. Ka sawi zau leh dawn a naupang te ka nei duhna chhan chu hei eng nge ni kan sawi mai ang a ngaihthlak kha a hreawm lo ang chu maw. Naupang deuh Naupang deuh, naupang te kha ka nei ta. Naupang te ka neihna chhan chu a nula virgin. Nula virgin, aw a virgin ang tih beiseiin aw ka ti ang. Virgin han neih ve hrim hrim te kha eng nge an dawn ka ti a. Chu chu naupang te kha ka nei na chhan pakhat a nih chu maw. Chu chu A lo virgin em? Inzat thu dek ta ila a lo virgin em a thu past life a ni tawh a ho lutuk i sawi tunge nih kha an hre dawn chuang lo a maw an hre zau dawn chuang lo i beisei ang chu lo ni em ni chiah lo mi nia a ni chiah lo. U Pianga hian ti hianin zawhna a siam a, ti ta ila amah na sawi chhuak a ti chuan a zawt let ta zel a, a sawi zau a, a neih duhna chhan te pawh kha kum tling lo engati nge naupang te a neihna chhan a sawi a, chu chu zawhna siamtu hian a zawt a, a zawt ril kan ti viau mai thei a, ngaihthlak a hreawm pawh kan ti viau mai thei, U Pianga pawh kha tir khan fimkhur a, ngaihthlak hreawm a ni lo ang chu maw tiin inthlahrung takin a sawi a. Tichuan a rawn sawi chhuak ta a, Virgin ka duh avang a ni e tia. Ahh keipawh hetiang ang cigarette thil tak tak inzawt ni ta ila chuan ka zawt mai thei a ni tuna zawhna siamtuin a zawh dan hi. Hemi kawngah hian mahse Mizo te chuan kan society nen la inmil lo e, a hmeichhia a ti mual phawi te pawh kan ti mai thei a, zawhna tul lo tak a ni e te pawh kan ti mai thei a. Mahse lehlam thlirna zawng atanga ka thlir chuan hei hi Zawhawm tak an titi kalphung leh an sawi chhoh dan atang chuan zawhawm tak niin ka hria, a dawta a thusawi hi ngaithla leh ta ila. Naupang te a nia mahse. Aw, i beisei ang kha lo ni si lova. Chutah chuanin, aw chutah chuan tun ang laiah zirlai tha deuh a ni chu chu i rawn sawi chhuah kha maw. I tam tak hi kei pawn ka hre tawh a nih chu. Virgin anga an neih, lo virgin ta si lo avanga Fa lo nei tawh si. Nupa inkar hlim lo deuh hi hmei mipa hian a tam bik an nia maw? Chu chu a pawi ka tia chu min lo thlirtute hmeichhia te pawh tleirawl nula te pawhin awm ang. Pasal kan neih hma a thianghlim a pawimawh zia chu nangmah pawh khami khami i ring khan beiseina i nei ta mahse i beisei ang kha a lo nih leh loh chuan i hlimna tur ang kha inhlim pha miah lo vang. Ka ngaihthlak tir chuan a a va zawt raw teh tlawng ve ka ti a clip tawi tek ka ngaihthlak chuan mahse hetah lai deuhin maw rilru hetah lai tak ka dahin a thatna leh that lohna ngaihtuah miah loin ngaihtuah lawk tan lam nei miah loin ka ngaithla a chuta tanga ka ngaihthlak atang chuan tuna dawta sawi leh phei kha chuan va pawimawh leh si ve ka ti a ni tihian ka ngaihtuah leh ta zel a tuna kan khawsak phung kan tih dan phung kan nun phung. Hei social media tunah duh tawkin ah saruak deuh thaw tin sex hmang lai hial te pawh an live a, chu chuan tantu tam tak an nei bawk a. Mi nunah lo buai su kan ti ta daih a ni sawitute titute. Chung a nih laia ah hetiang ang chi maw eng nge maw hlek sawi kan hreh leh em em si leh pawi kan ti leh em em si hi Ze tenawm tak a ni zawk lo maw? Ze inthupna kan nihna ang pawl ang ngam lo maw? A nihna takah chuan kan khaw lo a nia, tunah hian chutiang si tia inzep leh ṭit ṭet tho bawk si, nihna ang a lang ngam lo kan ni ve leh tlatin ka hria. Hemi te hi en lawk ila YouTuber pakhatin a thil zawh hi. What's your name? My name's Karen. How old were you when you lost your virginity? I'm not answering. 15, I would say. I was 14. 16. 20. 18. A little later than normally, but 18. And you? 16. How old were you when you lost your virginity? I'm still a virgin. 15. 18. Khawlohna lama kan entawn nasat em em sap ho chuan tikhan an sawi hreh leh chuang leh miah lo a ni. Keini kan lo zep ṭit ṭet hi. Tuna thlalak te rote kan hmuh hi World Cup a an champion maw Spain Football Federation President a ni. An football a lal ber a nih chuan President chumi chuanin an a lo an a lawmna lamah an hmeichhe pakhat a pu a chumi bakah ah pakhat a kiss zeuh a sap chibai ang kha a nih chu. Tichuanin hei hi ih a ho a nia hmui a chuk zeuh chu chu Sap ho nun da zat maw Spanish pawh ni se nun da zat hetah an pui kawp pawm em em te pawn an la serious tlat a ni. Tunah hian an France Football Federation President hi banna theh lut dawn a bang dawn mek a ni. A kal si a kal thui khawp mai. Media zawng zawngin an post a tin YouTube ah te pawh hmuh tur tam tak a awm a an la serious viau ni pawi an ti viau a ni. Keini ve chu. Ti daih tiang heti khawp a, englo si hetiang tawngkam mai mai pawh haw viau siin eh virginity chungchang zawh mai mai pawh haw viau siin eh kan Miss Mizoram te tenawm deuhin an live a maw ah pornography telin an tia tin midang pawh tam tak an awm a, mi nunah buai suh An nun a nian thu tam takin an tih tin tan tu phei chu a khain an khat vek mai a ni. Ih a mak khawp mai kan rilru zau dan te kan rilru kan rilru suk thlek hi a ni lo zawng hian a kal hu mai a sap hetah hnampui zawk rilru zau tam tak a keini ai rilru zau zawk a ka ngaih hetiang sawi miah miah ngam zawk pawn in kiss zeuh pawh an la serious em em a, an milar te leh emaw hemi celebrities anga ngat phei chuan an la serious em em a ni kha, Football Federation President pawh a ban a ngaih phah hial dawn a nih kha. Thil hi an ngai ho mai mai lo ni chuan public figure te chunga thil thleng ngat phei chu. Keini chu a ho lam te te kan rilru te a, thil tha lo pui pui a, kan rilru kan ti zau leh chiam mai bawk si a, kan sawi thui hmain en leh phawt ang. Engtia ring en inneih chu nen chuan. Kum khat dawn kan nei. Aizawl ah hian min awm. Naupang lam kha ka ti tawh lo. A chhan chu naupang hi an buaithlak. Buaithlak. Dawm reng ngai chuan buaithlak alawm kum No keh thei hetiang keh thei dawm. Aw. Lai te pawh khan a chhungte tan chuan a rilru nat thlak awm ka lo ti ve mai mai a nih chu. News i tih lai te pawn hei Jericho atang te Afghanistan te an tih kha ti khan an ti an rawn ti kual ta nih chu i hrethiam em? Nang lah khan i rawn chhiar ta zel sia. Kha ang te kha chhungte tan chuan a rilru nat thlak dan tur zia kha hei inchirh theih inhmuhsitna ang deuh type ah kei chu ka ngai ta khatia ang thil ang chi te kha thil tul miah lo ka ti nih chu maw. I kan sawi zau lawk ang a. Biakinn a inkut suih ang kha. Aw nia kan sawi tum zawk chu Kohhran te hi ka bel lo lutuk tun hmain maw ka bel ngai lo a ka inkhawm ngai lo a ka hrisel tha tawk a inkhawmna chang pawh ka hre lo Pathian hi ka ngaihsak lo ni tawp mai chuvang chuan kohhran pawh kha ka bel ti hian mu leh mala fel fai taka innei pawh kan ni lo. Chutiang chu ni kan nupui nei dan kalphung deuh chu maw. Engmah inneihna certificate awma innei ang kha a awm lo tihna ni maw? Man chui hlan anga man hlan tih vel ang te kha a awm em? A man te i pe em? Man hlan hi pakhat kan pe a. A kawi zawk ngei pek a man chu. A hnuhnung zawk. A hmasa zawk phei chu kan pe chuang lo. Chuti vel chu a nia. A nupui neia khanin min pawmsak thei ngem pawh ka hre chuang lo. Nei chiah chu a la ni lo nei chu tiraw ti mai ang hei. Enge i pakhat chu man i pe ta, manin i lei tawh ta. Mahse Pathian hriatpuina ang kha a la awm lo ta. Pathian hmaah chuan nei ang chuan i la awm lo a, Mizo danah chuan pakhat ang chu i nei tawh anih chu maw? Kohhran hriatpuina kha chu awm lo hrim hrim ka nupui neih laiin Tunah hian Kohhran ka bel lo. Khang lai ang velah te khan ngaihhuat theih tur awm ang em aw ka tia nupui neih chungchangah nia hei hi eh tunah hetiang hi tam tak an awm a nupui official chuan a nei lo tihna a ni eh Mizo dana man inhlan hi inneihna tlingah pawm a ni lo a tunah hian dan thar siam tum mek a ni a dan anga pawm tum mek a ni a Mizo dana man inhlan hi inneih a pawm a nih avangin tunah chuan ah Bianga hi dan anga nupui nei a ni lo tihna a ni tikhanin eh nula leh tlangval cheng dun ang khan nih ber mai chu hetianga inneih ang chi reng reng nupa kan han ti mai tak bawk na ih cheng dun sap ho ina an ingaizawng cheng dun an tih nen hian an danglam lem lo tih ang hi eh tunah chuan inneih dan phung chu kohhran ah a ni emaw court ah a ni emaw chutah chuan kan inneih a ngai a chumi kalphung thlak tum chuan tunah hian hman la mek a ni. Hmeichhe pangngai tak i nei duh chuan an rawn ngaizawng tawp dawn lo che nia hmeichhe pangngai. Kei ka ni inti ve chin chuan maw? Kha kha aw, nangmah khan i chhut zui ve ngai ka tia. Kha tak kha kan va chhu zui ta a ma aw mel riat dai. Aw, kha kha engtinge scooty nei si lo a two wheeler taxi hmang tawp a mi? I va phei Two tawp wheeler a mi? taxi ka hmang a chuan Sunday zing khan kan sawi zau ang hei hi a nia a. Gpay hi eng atan nge i ti a, i rawn sawi ziah te an ti thin a. A pawisa hi ka khawn lo reng reng. A hran pai mahse min duhsak tu ten min rawn zawt a, ka sawi a, eng atan nge i tih, i hman te an rawn ti a. Hmanna kha chu a tam lutuk keini tan. Kan live a, khami kan live nan ringawt pawh khan khatia vawikhat kan live nan ten sim card pathum te kan hmang a, Internet kha a chak chi te kha kan lo thun a, sangkhat te kan hmang vawi khat ah chuan ka rawn live nan khan maw chuan ka vei vana scooty man te ei leh in man te a nia tiang khan hahdam taka ina an lo en thei nan khan khatiang pawisa lo lut te tangkai takin ka hmang a vei vah nan a te. Chu chu a ni. Eng atan nge i hman? Aw khalai kha pawimawh khawp mai tam takin u Pianga hi hei han bawl mai thei emaw comment lamah te pawh tawngkam avang te dang awk deuh avang te hetiang ang vang hianin kan ti te pawh hi a ni mai thei a mahse nihna takah chuan pa thluak tha tak mai hi a ni ve a. Eh chuvang chuan tuna rawn sawi kha kan hre theuh ang a, ka sawi fo thin a keimah pawn hetiang a han live chu darkar tel te live thin se internet pack hek theih zia live a 1.5 GB tih vel hi chu a ral rang lutuk a ni live hian maw a hek lutuk a tin high speed internet tlan chak chi tih hi high speed a ni a mizo tawng ngat hian thil a sawi thin a ni chu a tha ka ti khawp mai a a tlan ah hemi. a chak thun phei chuan a ral chak lutuk a ni ih theih tawpin darkar darkar tela phei chuan telah phei chuanin internet pack hi chak tak mai a kal chak tak mai a ni chuvang chuan sangkhat ka seng a tih pawh hi umm ka awih lutuk a ni khi ai tam khi sen thin hial ka ring hmun hla deuh deuh phei chuan two wheeler taxi te hman a la ngai zui a. Chuanin hetah hian sawi tel ka duh chu tam takin youtube ah hianin a content duh tlak lutuk chuti khati tih te sumin hmuh nan chuan pawisa lut hi a chhe lutuk a ni. A sawi tawp mai ang hetah view tam taka kan ngaih te pawh hi kan rin ai hian an hlawh tlem deuh vek mai a ni USA ang te kan ni lo ads atanga pawisa lut tam tamna ram kan ni lem lo a. Tam takin kan subscribe ve chauh a chuti khati te hei inti thei deuh ang chi te hi an awm thin a ni midangah te pawh kan hmu fo thin a. Hei hi TV channel kan pawt a TV kan pawt a ih kan en thin a cheng zahnih te hetiang chawi khan kan pawt a kan duh ang pawh kan ti thei lo a tin fakna awm ang chi te pawh duh duhin an rawn dah a pawisa kan chawi teuh chung pawn an channel kan pawt a pawisa chawiin chuti chung chuan kan en hleh hleh a. YouTube a nih tak vang hian kan duh loh zawng chu hmet sawn thei mai thei kan nia miin kan duh zawng tur a thlawn liau liau a kan en tur min rawn chhawp chhuah sak a, a chuta kara lo intih thu em em mai kan subscribe che u lawm chuti khati kan lo ti vak zel mai te hi kei a tha lo ka tia a midangin an han tawn te hian hei chu aw ho thin mang e aw ka tia kei ka en duh zawng hi ka subscribe mai a. A thlawn vek a nia, thlawn liau liau a nia, thlawnin kan pawt a ni mai a, ih ka en duh loh zawng a rawn tih chhuah chuan ka en lo mai a, ka va lut a, ka ngaihthlak peih loh tur chu ka ngaithla a, ka ngaithla tlem ka ngaithla ka ngaithla lo a. Ka chhuak a, ka comment kher lem lo a, a tha ka tih zawng chu ka ngaithla chhuak a, chumi zuah ka comment mai thin a, tiang chuan ka ti thin a, thil thlawn liau liau a nia. Ih man chawi pawn thil dang tam tak kan pawt a, youtube a nih vanga hetia ah ngeiawm deuh deuh a kan subscribe ve chu lawm tih ang chi kher kher hi chu kan hriat fuh loh deuh pakhat hi ni vein ka hria. I i party ah hian normal i nih thu ka hre tawh a. I kei chu normal ka nia i tih tho ka hre tawh a. Chutah chuan ni leh i tunah kan chief minister hi Pu Zoramthanga a ni ta. I Pu Zoramthanga hi engtin nge i hmuh dan ve hrim hrim? Tlang deuhin, frank deuhin han sawi ve tawp teh. Ngaw rawh. I hmuh dan. Tihian ka hmuh dan ka sawi lovang a maw? Mi hei mi hrang hrang. Neutral atangin sawi rawh nih chu maw? Mi hrang hrang te kan lo kawm kual thin a, hei mipui ngaihdan te pawh kan lo la khawm thin a maw sorkar tur kum tawp kan inthlanna tur chungchanga te leh kan vei vahna te mi ti ti leng vak kan party hrim hrim Mizoram chhunga party awm tun party chungchang kha min rawn zawh takah chuan Pu Zoramthanga Hrim hrim hi i hmuh dan i tia keima hmuh dan ni loin mipui hmuh dan ama mimal bik min zawt nge mnf. Ama i hruaitu a nihna kawngah hian mnf chu ama a ni tho ang a, amah hrim hrima hi i hmuh dan ka ti naih chu an party ni loin mnf party ni loin. Ka hrethiam chiah lo a ngaihna hi ka hrethiam chiah lo ka hmuh dan pawh hi A han sawi ngaihna vak pawh ka hre lo i ka lo. A thutiamah ding nghet i ti em tih zawng ang kha. Aw nia a thutiamah hian chulai chu nia ka sawi chak. Aw. Tlang deuhin sawi tawp rawh. Nia, ama mimal ang zawng ni lovin mi sawi, party dang pawh ka sawi duh a, keima sawi ni lovin mi sawi kha, mipui sawi kha ka rawn sawi duh a. Tunah tlang takin mnf party hi an tling tawh dawn lo a ni. An tling tawh lohna chhan tur chu Pu Zoramthanga hian mipui a bum nasa lutuk tih kha Zoram mipui awka chhuak tam ber a ni. Chu chu tlang takin ka sawi duh, keima sawi ni loin mipui sawi. Chu chu Pu Zoramthanga mipui hi a bum nasa lutuk a, tin mnf atang hian an paihthlak a ngai, President hi an paihthlak a ngai an ti mipuiin. Mnf hi ding chhuak leh tur chuan Pu Zoramthanga hi a President tawh lo a, President thar an neih a ngai tih hi mipui awka atang ka hriat tam ber a ni. Nangmah pawn i tawmpui ve tho em chu chu i hmuh dan ah i hre ve tho vang a chung chu nangmah pawn i tawmpui ve tho em zawt hei entir nan tunah keimah hian lo zawt dawn ta cheu la entir nan tunah mipui ngaihdan ka la khawm dawn ka tia i kan lo intawng fuh ta ni khawlaiah khan aw Khatiang ang kha lo zawt ta che la, kha kha i sawi dan ve tur tho ni em ka tih na nih chu. Aw ka hrethiam alawm, ni e ngaihdan nei lo ringawt a mihring awm kha chu a theih lo a maw? Aw ngaihdan ka nei lo pawh ti la. Amaherawh chu ni e, Pu Zoramthanga hianin a thutiam hi chu ama ngaihah chuan mahni leh mahni hi chu maw kan dik lohna kan fel lohna hi inhmuh fiah a har lutuk. Chuvang chuan ama ngaihah chuanin ka tih dik loh ka hre lo a tih pawh ni maithei. Amaherawh chu A thutiam hi chu a hlen lo chiang viau chuan ka hria, keimah mimal ngaihdanah chuan maw. Hang lai vel bawr clip kha ka hmuh hmasak ber a nia, hei a duh lo chung chung a sawi lui tir ang hle mai tia tihian ti ve leh thung ta ila nih pawh a ni ve thei tho a, mi a vehthlem thiam a tiang hi interview ah pawh hian thiam tak hian a awm thin a, mi an duh loh thleng thleng a sawi tir te pawh an awm a mahse Upianga hi tiang hian inkawm a nia, live pawh a ni lem lo a. A duh loh chu sawi lo mai thei tur khawp a rilru puitling chu a ni vein ka hria. Tin a hnuah te pawh kan ngaihthlak chuan thui tak a sawi ve nual tho a ngaihdan te pawh eh amah hi a tawngkam hrim hrim ah hian thil han sawi tlang pawp ai chuan hetah han peh hel kual chi hrim hrim hi a ni ve bawk a, a tawngkam thiam tak a ni lem lo bawk a. Ahh hemi ah hi chuan amah na duh lo tak tak a nih chuan sawi nuam lo a ti emaw puan chhuah duh lo a nih chuan kei chu a delete tir mai emaw a cut tir mai ka ring hemi bik ah tak hi chuan. Ah min han zawh tak ah chuan hei kan pi hian min zawt a party a hming te ka rawn lam khawlh khawlh a ah min duhsak tu te vek in nia ih mnf te Congress te zpm te bjp te maw Min duhsaktu te vek in ni. Ka thil rawn sawi zawng zawng kha mi puitling zawk in ni a, i in lo A ngaihthlak dan. Aw thiam kha ka beisei tih te kha ka han sawi kei chuanin kei chuan tumah kha duh dan tumah hi tling tura han duhsak bik riau cheu pawh ka nei lo a ni aw. Pathian vang chu bul berah chuan ni teh mai mai se a thawhrimna rah ka ti lo thei lo ta nih chu aw. I beidawn rum rum chang te pawh a nei a. Tui deuh deuh pawh i thluk thei, i au vak vak thei a ni. Engtin nge i i lar hun lai pawn a hrawk hi a reu ve thei lo niang a kan tih che nih chu maw? Khang hun lai khan hei zuang chungin i i awm mai mai ngai lo. I i sam kha hei helai bek deuh thleng he tian tian a ni ta. Tawnzau leh jeans kekawr bul nen tikhan zuang vak vak chung khan ring tawk tawk hei Tawk tawk khan i au thei ta. Mahnia Malsawma channel ah khanin i zai thei ta miah lo a, chuan an kawmna pakhat ah che khanin i englo ka au thler i ti ta nih chu. Ka tawngtai nasa lutuk i ti ta. Kha kha i tawngtai vanga thler tak tak i aw bawma kha chhe tak tak a mi? Umm ni e. Ka pianthar kum tak kha chu sanghnih 22 a ni. Awle heng pawh ni se kan ngaithla tam lo ang Leo mother tih khan in lo va en anga in lo va en chhuak anga rilru lai taka in ngaithla anih chuan a tawpa ka ngaihdan ni ta chu rilru lai taka in va ngaithla anih chuan huat tur a awm em em in ka hre lo a thil zawh pawi tur awm em in ka em in ka hre lo a tun kan society nena han khaikhin phei chuan hei ih virginity chungchang te leh khatiang ang lampang pawh kha kei ih kan. Kan sawi lo mah mah zawk hi ka tia tun kan ngam huai dan leh kan nunphungah hi phei hi chuan ih sawi sawi tur awm zawk hi kan nia. Kan sap entawn dan te kan hnampui entawn dan a dik lo deuh lai a engemaw lai a rilru teh viau si thil dangah rilru zau leh viau lawi si a ni lo lam lam hian kan thle kual ta mai hi ang ka ti zawk mah a hemi atanga ka rawn sawi chhuah tel duh pakhat chu tin ih an titi dan hi an inkawm dan hi inkawm satliah hei titi podcast ang interview pangngai ang ni loin podcast a tia tawng pangngai titi melh melh ang ber hian an tawng a party chungchang te pawh tam tak khan an inzawt chhuak a rawn sawi chhuak a ahh Mi tam takin ngaihdan te an sawi bawl bawl a, comment lamah te pawh tin sawi chhuah pawh an sawi chhuak bawl bawl a, ih kan hre theuh awm e. Chuvang chuanin ah han ngaihhuat chiam tur awmin ka hre lo hetiang a frank taka mi thil zawt a sawi chhuak ngam hi tam tak awm zawk ila kan thatpui zawk mai lo ang maw tih te ka rilru a rawn awm a nih chu. Han ngaihhuat tur em em ka hre lo rilru zau tak leh ah lai taka tanga thil thlir chuan Chu chu kei chuan ka hmuh dan a ni. Heng pawh ni se ah lo va en ang a, thutlukna chu in kut a nia, in in thu a nia kei chuan ka ngaihdan ka sawi a, in ngaihdan chu in thu thu a ni e u piang a. La subscribe lo te pawn lo va subscribe ula, tin Leo Mother pawh in lo va subscribe dawn nia, in lo va en vek dawn nia, link kan dah dawn nia description ah aw.